clear tu zong zong te klo lom le vek chewa hei tun tum chu naute thla som mi an rubo wa mi pali panga velin chumi chung chang chu a video in aron soya an man khomani arutute hi ti chuanin engen soi ti te kanin hawang Sebui kha he lo keng paro en kan chuk lu kha sebui kun ni kan ma so no la chhuak me che dang te ha ko ha sebui lo wa kha lo video ve lo kha lo ma lo video ve mai de kan tham se ma thil khan ngai lo win ni rapthlak do le senga he tiang thil thleng hi aza thlak tak zeta mi pakhat mai ni lo mi pali panga velna naute thla som mi le khan ruk bom mai chu rapthlak tak zeta ne kan fate chunga thil thleng tan han gi to taila kan du beginner in omlo ni chu wang he tiang thile chu thleng don to lo se mizoramah adum khop mai nau pang sa som ni ruk bo ni ya se mi ruk na in nam noi ten ni he ti lai mi hi asu su tu ber chuan dia feli an ti chuan ni hi mai chom chun khi asul su tu berania ki en taila mel te reng reng khi aswal mel prima mel le athil chin tuna athil chin po hi ain me tho khat view e mihring chu kan sual na te kan dik lo na te siam tha thei ve kan nia an mani po an dik lo na te an that to lo te po in siam that na lo mang sela hemi video kal tlang po hianin adom khop mai he tiang an izel chuanin mizoram chu kin loka naute tra som mai ni lo thlanga thli ti thakhat lek ti te pon la ru bo du meng ti te pon lo mani ni ya he ho pui ten ni kan rama he tiang ang hi kan khengai lo ba người xe cầm đó là khung luôn Arab cha cái này với nhiều thil sinh hi hết tiền ăn cái đủ gần râm su ăn hi thil giả sang ta cái này